damdoi odi athita thla asang ziak tu eliza pa kholring valpuya kholring kum sangkhat zakwa somkwa panga kum aloin her chua meu chuan lal nun ringa po rol thar anti rual aloni ve tareng mai aizol veng pakhata an chung kwa in zing ni chuak tuk tin chiarin tlai ni tlatur chu na tho ha nep in an William le ni tin thin kha ania atil por o ve dut to awang chuan mi zinga han tong vel te hi azak deuh thin chu wang chuan atong tlem pha le thina Christmas ma chuan thomno lein bazar puya an kala thomno dor kota hian cheng zasari somriat achar lo maile hetiang kumanga hi chuan a poisa char hi atamma mani heta a poisa char hi nakin zela anun ti chetu ani don ti shelo chuan lom takin aipte ya chuan ak taran meile inan ho a thian pa in a thomno thar lei aron en chuan a poisa char thu chu a hrila a thian pa chuan damdoi leinan mangang miang anuam thei lutuk anti ati wang chuan damdoi han eve chak na ril ru chu an pudun tatlata atuk Sunday ni chuan bazar puya proxivon chu strip khat an leya mumthum ve ve in semin an eidun ta a anti chawa a ei mai chu du tok talo chuan a injectiona an lut tange nge kha ania hei tak hi ni anun bul ti chetu chuni atak sa zonga proxivon nu ma aron langtran tia chuan ngei tumin a phili boile ta kha ania a ngei lei thei silo voi khat chu a chhungten homa da an tum chu proxivon chu ken lu tur hisapin stripli alaya strip khata hian mum ruk zel a oma mum somni pali aneita tia chuan mum thum ados ni thin kha ani lo rui deuh to zu tlem lo in deuh sak bok nen mum nga chuan a in chiu ta kha nia adam doi ti chu zo loin odi in athita kha ania nun ringa odia thita thla hi ani tun tum chu kan soi tum ber chuni a thian te ne mu chuan omse an chan man tur hi ania ama chau ani boxia chan tu an om tak lawa chuan anun na chuan tlin lawin zinglam dariat le minute somli paruk vel chuan thi in an va muta kha ania an va mu tir hian nun ringa chu lola thing thi in syringe alola bengze nge arwang chu ina an zon luta a hetiang hun lai vel hi chuan zingkara thi an ni in ruang hi lumen tura anti thin lai vel kha aniange nun ringa ruang chu zanlam lumen tur chuan waime in an buat saita a zanlai dar som pani apel nu chuan lengkhom hla chu an sadu tok ta a thalai lam hla an satran ta a hemizana nun ringa thla an mudan hi lom tun thlenga an veng mi puin an la soi thin chuni nun ringa hi an u nawa hian amilai ni in naw pakhat le u pakhat anayani khuang pununga thu nula la chang soi chuan tukvera tanga thliron tle lu heu na lam chu en phei zuwa in tukvera zona thei hai kung in soi vak amu chuan a au chuak thota chutia a au chuak thot chu azak le deuh ni turani chuat lam hoin a kun ta renga a nu daya a soi le dan chuan tukver lam ka hoi khan nun ringa nge mai khan a hadum lang vek hian min lo nuya a kutin min lo hui zau boka ka muthut kha ka phuna salut tuk kha ka au chuak thot ani kha ti in na soi chuan mithi in tlaiwar hawin thingpui anin lain mithi in hnuai atang chuan thla ai ri chu an hreta maile an ti nak lai chu a re ngal thiapa meiche ho tlema thufal deuh ho chuan a lai lam chu an ron chu ngal naka waime secretary tlangwal senior ve deuh to mai chuan a si det chu vatin tukvera tang chuan a zukdaka chu ta le nun ringa nge mai chu anin hnuai atang chuan aron chuak lol a mu chuan a phuna salutuk chu a si det ken chu thlau nge kha ania
abula tlangwal lo thu chuan si de chu char vatin tukvera chuan an chhun thlave ngota nun ringa huan monglam apan thlak pa ai lo chu ari a zoi tiala anu dewa chuan chu ai ri chu are ve ta kha ania thingpui an inzo zunzunga chhuak ho chu lau thlaphang deuh hian in chhunga chuan an ron in bo lut tupa wai me roi tu te chuan vadong song vatin ti hian an thil mu dan chu an soita a kan zung zo kan ron kal phei kha mi pakhat hian chak deuin min ron kal pel fuwa chuan then om in nuai thimlaya son alut thlataya tunge monile avakal chak em kan ti phei naka chulai akal thlak na zon kan thlen chuan nun ringa nge mai kha thinrim mel deuin in nuai thimlai tangkhan ron chuak thutin kan ma a tak hian aron ding chata a mela khan damlai mel re mu tur hi om lo adang var pepa a maila kha thisen za mang hian a khat veka amit mu ti kha andum vek kan hlau lutuk kan ron tlan lut ta top mai ani kha anti nu chuan nun ringa thla an mu thu chu andar chiam mai kha ni a hemizana tlevar tum lo ho po an lawa wang chuan mu chuak chung chuan an meng ve ta reng maya atuk arwang thlak zan khohar in riak tur an local khom naka zing lamdar khat apel shet ti chuan khohar in riak zingami rezai sin lai chu ama chawin asin lo chu pui tu an om ti hriat takin leithleng an po nu chuan apot let le mai thina har chiang se chuan arak chuak thot nge yang le voithum na vela chuan arizai polet chu thachak dewa lo pot let tu anom tatlat mai le amit noi nok pa chuan thophang dewin amutna chuan a thu chuak lol mai amutna bul loka nun ringa lo thu reng chuan chu tlangwal mita tak chuan alo en kul mai ani chu tlangwal lau lutuk chu alulama chuan atol let roka au chuak turin chakna anei lo nge a au chuak thei der lo mai chuan le nun ringa chu alo thutna atang chuan ading chuak triala tlangwal lam chu apan phei ta cheu mai le tlangwal lau lutuk chu khur lok pa hian amutna chuan atlu noka engma a hrezui ta lo ni chulai thil thleng chu chauka lama sir ber dottua mu chuan arizaya in khu hlun chunga amit chau ati lana tang chuan alo en ve reng maya chu pa po chu arizai sin a in khu na lama a thlanin a bual hu zui to amai khosik wang ni mi alo hian alo khur sai laka khatlangwal ni khoshelawa atluk rual chuan nun ringa chu in hervutin rizai kar tanga lo en reng tu mitle nun ringa mit chu a in mutta chi mai le ava hlau kher em arizai te chu a khur na salutuk chu a che lok thei hial ani chu chuan chu pa lam chu apan phei chata chu pa mutna zon a thlen chuan nun ringa chu ading ta chat mai le kun niamin arizai sin chu pohlim sakin nai set sota nun ringa chu zukun niamin a in siam chiat khum ta chiam mai ani chu pa rak thot ria chuan in riak dang chu an ron thau ta naka atok zing alo thlen chuan chu mi te pahnih chuan an puan thua chu telin anin puchuak ta nge a zing tin in puchuak an om tak phewa chuan zan top lama phei chuan in riak mumal an nei ta lo der mai renga thlafe aliam nu chuan zan khat chu nun ringa te ompui nula tui taka amut lai chuan ambula hian taksavot rei muve an om ti chu a hrathiam ngal maya nun ringa u mami ani ringin en manglo chuan umami ilo muve reng ani mo ikete ikutte chu awa hikve khoi min lo tlo lumro ti pa chuan arizai sin lai chu an keu dewa arak thotin oi mu awa om kher em nun ringa nge mai chu damlai mel reng apumol silo ma se che son tur om lo amutna chuan khur lakin amuta reng maya
nun ringa chuan chu nula lam chu ron hoi phei pa hian a in siam chiat khum ta a akare te chu zau tak taka angin amita tangte chuan pangang ni om tak hi a ron chuak pur loma arim a che box sia anui khum war phei chu nula hlau tuk chu athidang hial ani anti chu anom pui nula po chuan chu in chu kumkhwa atan a chua san ngal tawang wang khania anu daya an venga chuan tlevar pui ngai mi thi an oma sangi te thian ho po chu sangi pum nom lo in thiar an ngak meka a in thiar zo chuan mi thi in lam chu an pan ta tham thama zai pon zai tui khop mai ma se dar ni vela rik chuan sangi pum na chu aron chuak le tatlat maya ho mai atum chu an in hi a hnai thawa mi thi in atanga stepa chukthaka kongpuya thuilo te kalngai lek ani awang chuan sangi chuan kamungal mayang kan in a hlalo boka keima in ka ho mayang ti le din chu arwal ngala step athleng chu mi thi in zai po ala ring viau mai step topa tuma amu mai lo awang chuan azun chuak chu konga tanga step som panga vela pen thlak nu chuan step sir lama chuan thu in azung ta a azun pa hian a hoi kwal shaka tuma step a local a musi lawa azung zo an ding chuak chu step lai tak vela hian mi pa ron pen chho chet hi a mutamaya ading chota let le an tum chu pa chu a ma lok hi aron thleng chop chil ngal mai kha ania chu pa an mu chiang chu le thlanga liam ta a odi wanga thita nun ringa nge ani ti a hriat nu chuan a thawa aman nge a khur sai ta lak mai chuan le otreng thum deuh chak chuan kong milo kian karon kal tlang phot ange ati pa chuan aron pen chho chia sang zon a thlen chuan nun ringa chu ding deuh chatin sangi kuta chuan thachak deuh avon pa hian step thlang lam aron chho na lama chuan a hnuk thlata dor mai le chuan nun ringa chu ding deuh chot chuan step chung lama thom ron om zok lam chu atak sa chemi lo hian alu ringot chu avir tamai ani chu sangi hlau lutuk chu a au chuak thota nun ringa chuan nai set sota sangi chu en kulin anui khum wara a melte chu ti soi kwalin ein siam chiat khum ta chiam chu sangi hlau lutuk chu stepa chuan atlu noka ni khoshelo chuan atlu zui ngala hetia sangi tlu hi mithi in tlaivar jing lam daranga rik trepa hoten an mu ve chau ani sangi hi khovotin alo tuam re deuh to nge ataksa chu lo vot vekin damdoin hial lu pui nga in a om kha ania sangi damdoin om hi erin ai de in a thahara azan mu hilte hi aron rak chuak le thot zelani lo nei ti hriat takhian aron thu chuak le hlol zela sangi dam lo om pui tu po hi pani thum vel an om nge angai ani boy pui angai phian maya thlakhat don damdoin a om nu chuan in lama in enkol tur chuan damdoi in atang chuan a chuak ta a sangi kha khamizan atluk atang khan ngai a o har khop mai a lo wang khange asamte atlakol vek hial ani chu kum sang ka zakwa somkwa paru Christmas alowin her chuwa meu chuan nun ringa thla han mu thom soya om ta lo chu veng chung po an thlamwang ta khop mai urlok zana thian za ho ar kang tur ar kan ma a lu hanti hai sek tum ho an veng thlan mol pe nga chuan an thu khom laya heti hun lai vel hian zandar ko a per shet to ani an zu nei sa an in zo an la kham si lo chuan an thian te pahni chu khati hun lai vela two wheeler ve tak scooter select tru nge maya RVA zu an zulak bel chu ti pa hian an lo ngak thapa chuti mek lai chuan thlan mual mong lama tang chuan mi pakhat hi aron chho cheta anan mu chuan tong kama lo fiamin
an lo nui pui bok boka an bul hnai a ron thleng chu an nui top ta chat mai le mi pali an nia heta lo om hi ama a thli thomi lo kha chu pa ron chho rual chuan thli hi ron thowak vak kha ania an han mu chiang chi chu le an ruina zong zong te kha thok le khata are mak emoti mai tur che chang ngam tu ma an om lo chu pa an bul hnai a ron thlen chuan tu dang nilowin nun ringa nge mai kha lo ni enge min lo nui vak vak na chan thinrim oka deuh hian aron ti treng char mai le thian ho chu tong chuak turin an mi pa huai sen na zong zong te khan akal san ta emoti mai turin tong chuak ngam tu ma an om lo an lo thutna chuan che chang lo hian an khur tamaya nun ringa chu a mel zong zong kha mu a hre om ani top mai a hmaya khan a thi dona thi sen zam kal rui ang khan thi sen zam hian a khata amit la kha adum veka thi sen ni om tak hi aron luang chuak nge ya ring deuh hian anui wara anui ri mol kha ani rap omni tlangwal ho chu thok le khata thlan mola tanga in nai bera chuan lau thlabar chuan an tlan lu tarok rok kha ania he mi te hi ani mai thai nun ringa thla mon nung ber tu te chuni mutu chu an la om mai thai hetiang kum chho lai vel hian an veng mi puite tiral khel ber tu chu nun puya thlasang hi ani ti in an soi thin ani atop ta ole khati zong kha tun trumatan chuan nile phot mai sela are reilu tuk lo nan toite te tal ron upload zel kalo tum anga ngai nom tak tak po a in check khol nuala zawai chunga kalome